Rumliana YouTube channel thlirtute, vawiin hi August nili kum 2023 zirtawp ni a ni e. Tunah hian Tanhril lami Pu Vansi kan be mek a, tukin zing lamah khan vanduai thlak tak maiin Tanhril lamah lirthei taxi chet sualna a thleng a, tah hianin kan thudawn danah chuan an insawhna viau mai a, hliam pawh a na takzet a serious takzet tih kha kan dawn dan a ni a. Chumi ah chuan Pu Vansi hi chanchin hre hmasatu leh tin a buaipuitute hospital lama tlawmngaih tlawmngaih chhuah tak meuh meuh a lo tlanpuitute a lo ni a. A hnenah hian chanchin chiang zawk hriat beiseia inkawm kan dil a, an inhun tha tak mai ti hian min han siam sak ta a ni a. A chungah Pu Vansi chungah pawh ka lawm tak zet a ni tih lai kha kan sawi hmasa ni ta sela. Tichuanin awle Pu Vansi hei kan sawi tak ang khan tukin lamah inveng chhungah lirthei che sualna an thleng a ni a, chu chu buaipuitute pawh in lo niin tlawmngaih in lo chhuah nasa hle mai a. Khawngaih takin khati lai vanduaina thlen dan kha i enge in buaipui zui dan te pawh a ni ang. Khatiang lai kha sawi a rem chang chang te min han hrilh ta la tichuanin inzawh belh tur te a awm a nih chuan kan inzawt chho mai turah te pawh ngai ta ila tiraw. Awle awle. Nia, Ramlkawnah khan zing dar sarih leh sarih chave inkar vel a niin ka hria a rawn tlan chhuah kha. Kan thianpa pakhat hian khawi kal dawn a tiin a lo zawt a ni khan Tanhrilah ka kal lawk dawn a tia. A tlan chho a, a hnu deuh lawk khan chetsual thu kha Ramlkawnah khan information kan dawng a. Chu Tuivamit Uaime lampang khan chutianga accident a awm takah chuan a taxi te kan hre si lo a, a hmel te kan hre bawk si lo tih khan Ramrikawn-a taxi ho khan rawn phone a, tunge a rawn tlawm ngai thei tunge a rawn phei mai tur tih khan kan thianpa pakhat Pu Lawmte hi rawn phone a, Pu Lawmte nen chuan kan tlan phei a, an lo pumkhawm deuh luai tawh a, rinaiin a rawn lumna nen motor pawh kha a chhe ang reng khawp mai a, ka han pawh chiah hman bik chiah lo a, eng nge taxi number kan tih khan sawi mai theih bik khan lo awm lo a, a han lut chhuak a han bih chiah khan MZ01 J 2680 ni em tih tak ah chuan e kan unaupa security chuan mi pahnih te a taxi nge anih hi tiin an puiah chuan ka lo chhang a maw. Aw, a nih chu a. Tichuanin ni e kha vanduaina an thleng ta a, e khawngaihin khati lai chetsualna thlenna hmun tak kha chiang zawkin min han hrilh lawk thei em? Umm. Khumi Veti tuna motor kan sil tir thinna kan veng nen kawr inrina khumi veng bul mai teh khu nia a ko khu lo sang ve deuh a. A farm leh khumi kawr inrina lai bawr vel tak a ni. Aw, chuti a nih chuan hemi a taxi din deuh ngurna in ti mai teng a bung but deuh kutna kha hemi MZU road kan tih mai thin kha a zuk ni tihna a ni thei em? Aw, MZU road kha a ni ta mahse MZU road kawngpui tak kha zu thleng lo deuh a, khami kawng chhakah khan in neitute in bulah khan zu innghat ta maw? MZU road chu a ni deuh thaw tha nge MZU road tih pawn kan sawi sual lo ang chu. Aw aw, a nih chu. Umm, tichuan khatiang thil vanduaina kha an thleng ta a, Punite-a sakawr tuichhun lam lirthei kha a lo ni a, kan hriat danin I lirthei khalhtu kha a fapa tih zel te pawh khan ni a, a hming kha chiang zawkin min han hrilh them tin enge chetsualna thlenah khanin mihring engzat nge chuang enge an dinhmun tih lai te kha. Aw. A fapa hi Zonunpuia a ni a. Chu school naupang hi a thlah thin a, a pa hian. An ni hi eichawp dawr nei te an ni a. A hman loh chang bazar ni a ngaih chang hian a fapa hian a hruai mai thin a, ni dangah pawh a hruai fo thin a. Naupang hruai tur, tanhrila hruai tur a chho lampang ni awm tak a ni. Naupang pawh, school naupang pawh la hruai hman lo a ni. E, passenger tumah a nei lem lo va. Aw, tumah a nei lo. Aw, aw, a nih chu a. Tichuanin ka sawi tak ang khan e driver hi a na khawp mai tih te kha a ni a, chu bakah chuanin. Um an han tlak thlak han hriat khanin lirthei a chhe nasa bawk nen police lam khan lo khawih che rih su tih te kha a awm bawk nen tah khan thili buai deuh te pawh kha awm niin kan hria a, kha kha chiang zawkin enge driver dinhmun te khatiang lai in buaipui dan tak lai kha chiang zawk ten min han hrilh leh ta che. Awle awle ni e, a a hmuna lo hmutu te khan a han han pawh chiah ngam bik lo nih chu khatin accident thil rap thlak tak lo nih tak hi ah chuan a han a han hnaih a luh chu a han luh chhuah chiah chuang si lo khan an ni kha bawk zawk khan taxi hnuah khan a lo la awm reng avang khan a che chang tawh lovang thi turah an ngai ta a chuan police lampang pawh khan e chutiang khatiang chu nih a lo khawih sawn chu an ti ta a kawng lehlamah tuivamit uaime hruaitu ho te an beng a vat khawp a a Mizo tawp ngaihna angin a puan ang maw tih ang reng te pawh lo in ready sa thlap a. Chuan ar farm a thawk khu tlan kan ti mai thin a, a ram puanah te pawh lo a inhmu a tian a carrom board te pawh pen ho thin kan nia. An a hre hmasa leh a lo tu te lo au tu khan nia ni khan han chhoh tak ah kha chuan an kal a, ani khan han confirm Tur a niang chu ka ti mai a, han kal kha a dar han ni lo kha a lo la thawk tak ah chuan a rawn au ta a, e hei a la thaw e, mihring kan inchan thei ang rang theih ang berin damdawi inah kalpui a va tha awm ve a rawn ti a, chutianga kal nghal deuh mai chu kan ni. Aw, tichuan khatia a la thaw tih hriat takah chuan i lir theih ah khanin in dah lut rawk rawk a, civil lamah khanin liam ta mai tihna a ni maw? Aw, liam ta nghal mai chuan chu a kaih pawh chuan Panite a a taxi number ka hriat avang Panite taxi a ni ngei e tih chu ka hria a. Mahse a tu ber nge khalh tih vel pawh chu kan la hre chuang lo. An rawn la chhuak tak a, ka taxi kan hlang luh chiah khan a hmel ka hmuh khan Panite fapa a ni ngei e tih ka hriat a, ka hriat chiang avang khan chu ka kal ka pheipui Pu Lawmte bulah chuan a rang thei ang berin Panite i lo phone a, Panite fapa a ni ngei e. tih lo han hrilh rawh. Ka ti ta chuan keini chu damdawiin panin rang theih ang berin civil panin kan tlan chho nghal. A nih chu awle kha in ti ropui hle mai a tanpui ngai an awm tih in hriat a tlan chhe miah loin Mizo tak maiin tanpuina hna in han thawk hi a ngaihnawm ka ti hle mai a vanduai a chung mah ni sela. Tichuanin kha hospital te in han tlan luhpui a enge amah Zonuna tim ta mai la vanduaina tawka kha. A inhliam dan a dinhmun kha enge a tha lo viau mai tih te kha an ni a, khati laia doctor report emaw nangma hmuh dan ang chi a taksa dinhmun kha min han sawi sak leh thei em? Nia, a lumna te han ngaihtuah a, motor te han ngaihtuah chuan a taksa te nen rin ai takin vanduai vanneih kan tih ang hi a nia, mihring hi Pathian zarah kan vanneihna chan si lo sang khawp mai ka tia. Kawrte han hmuh nen a lum chuan nen chuan marawh chu a hlim chu na a lu ah khan a chal hi a thler deuh duai bawk a, a chhip bulah hian a ni bawk a, a tukhum ah hian hmun hnih ah a awm bawk a, chuan a ban vei lampang hi ban puam ah hian hmun sarih velah hmun sarih hmun riat velah tih ngai khawpin a awm a, a rin aiin a ban pawh kha a thi suh mai khan phei chuan han tluh deuh tawp na tham a ni. A hliam pawh kha an la khawp mai a, marawh chu a civil kha han thleng chho a, a han buai deuh nung nung bawk nen tikhan a chhungte a hnu lawkah chuan rawn thleng chho ve leh ta a, marawh chu Pathian zarah ka rin aiin a fel fai khawp mai, a hliam dang leh maw tih ang vel, a hmel hem leh tih vel kha a hmaiah pawh khan a lang lem lo va, a civil ah te pawh khan khawih khan ka han en khan a kawr te kha han hlip a, a hliam dang awm ang ruh tliak leh emaw tih ang vel pawh kha a awmin kan hre lo va. Chutih rual chuan a keini chu a tia kha buaipui mawp mawp kha kan ni ta. A doctor report leh emaw ang kimchang ang tak kha chu keini kei tak kha chuan ka hre zui lem lo. A CT scan tih vel endoscopy vel ti tur kha chuan an inpe maw chuan an inber chho ta. Aw. I tichuanin kha hospital te in han thlenpui ta a, enge chanchin in hriat hnunun deuh ah enge a dinhmun hi that lam a pan nge? Aw a, that lam chu a pan ve hret hret e a ti a, kam ka hriat ah chuan a lo an tih ah pawh khan a chhuak vel te pawh a effect lo a an ti a. Aw. A rawn har chhuah hian na tia tal vak vak thin a, na chhawkna te an pe a tikhan an tir leh deuh a ni. Tunah chuan tunah hian Ebenezer ah a awm. Aw, a nih chu. Insawi hmangah ni e a hliam tawrh a kak dei duai mai te. A han mitthla khan enge i sawi tak ang khanin taksa lamah chak lohna nei tan phei chuanin buai kha awl khawp dawn a. Mahse chutiang chung chuan tlan chhe miah lo khan tikhan Tanpuina hna in han thawk a nia, a inti ropui hle mai a, hmuh pawh kha a hrehawm mai thei a. Tichuanin i kha an tlakna kha a thui hmel viau mai a, enge inrin zawn deuhin meter engzat vel nge a lum mah inrin deuh? Ka tin zawn dan chuan chiah hi hriat a har a, meter za atanga za sawmnga inkar bawr vel chu a nih ka ring. Ka rin danin. Aw, khatik lai vel kha a kham phian mai leh nghalin kan hria. A hmel tha bawk sia. Aw, e, a lum thui teh lul nen nunna chan lova an awm te chu a van lawmawm tak em tiraw? Lawmawm tak a ni. Aw, aw. A, amah hi tlangval fel tak hi a ni loh, a ni hrim hrim a, kohhran lamah pawh zuk rem muam ti miah lo chi hi a lo ni ve bawk a, Pathianin a A zangaihna a chunga la lantir ni berin ka hria. Aw aw, a nih chu ni e. Tichuanin khami an che sual chhan awm ang kha han rinzawn te awm em eng e? Nia, kan han rinzawn a, kan han tinzawn loh dan tlangpui hi chu lirthei te kan han khalh ve a, keini te pawh kan nia emaw palh phone a thlauh palh a, eng emaw thil han tih thlak palh a, chhar tum a liam ta nge tih vel kha kan hisap dan kan ngaih ri ruang dan kan ngaih ruat dan deuh chu a ni. Umm umm, amah ber kha a sawi thei dinhmun a la ding si lo va, rin thu bawl deuh kha a nih loh theih loh chen kha awmin kan hre ve a. Tichuanin tikhan an che sual ta enge a che sualna lamah khan amah leh lirthei piah lamah Midang in hmun lo ram kha tih ang chi emaw hmun hma han tih chhiat ang chi te kha a nei em? A, thlai hmun emaw han tih a, thlai emaw zawng a in bul hnai mi te kha chu han tih chhiat kha chu a nei amaherawh chu a in han tih chhiat em em erawh kha chu nei lo a kha kan hmuh dan thlalak ah pawh khan a in neitu a zu deng a a ke hma lampang kha a ni mai ta. Aw aw. Chuan vanduaina dang han thleng belh awm ang chi ang kha chuan ka hre lo kei chuan. Aw a nih chu a. Umm tichuanin i enge tun dinhmunah a lirthei kha in in la chhuak fel tawh nge engtin nge? Aw a kan hruaitute keimahni taxi welfare te ho ten hruaitute nen ho te khan kan inbe rawn a. Amaherawh chu inquiry kal lai vel te ni vang khan Zodawm outpost ho khan kan va in lo phawt ange. Chutia in lo tawm ngai te motor te in lo dah fel thei a, a nih chuan a lo awm khawp ang tiin kan in bia ramri kawnah chuan tlaiah khan Dardi velah khan keimahni Ramkawn Welfare Group hian WhatsApp group te kan siam ve a, chungah chuan a tlawm ngai thei thei a, chutiang khatiang kan ti a, Darli velah hian motor lak chhuah tumin Darli ah hian i thawk chhuak a um hi tih khan group ah kan post a, chuan a neihtupa pani te pawh kan bia a ni hi a patlawm ngai inthlahrung em em mi pawi sawi hlau hi a ni a, ka han ti a e chutianga in tih ta chuan a lo awm ngawt ang chu a ti a, marawh chu kan sawi leh sawi hnu vawiin lampang kha ruah kha tlak deuh reng avang khan an ni damdawiin rawn kal haw lampang khan naktuk lamah kan ti mai dawn mi a tia tunah chuan a ngai ngaiin lo awm naktuk lamah te chuan kan in la chhuak thei turah chuan kan inngai. Aw aw. A nih chu a lirthei kha enge hemi thlalak kan han hmuh ah chuanin a chhe ang reng viau mai a, enge han inhlawm a, han insiam that leh tlak te a nih hmel em? A siam theih turah chuan ka ngai a, marawh chu a hau tak ve khawp ang. Aw nia. Awlsam taka han tih zung zung theih chu a nih chu ka ring chiah lo. Aw. A hma khan siam chu hau tak ve khawp ang. Siam theih loh tak tak hi chu awm chuang lo a, i ti mai a. Marawh chu a hau tak chu ka ring. Umm, ni e, zuk insawh deuh chauh kha a nih hmelin ka hria. Motor engine te thleng khan eng eng emaw a chassis te pawh khan tuar viau chuan kan ring ve ngawt a, eng pawh ni se la. Umm. Kan phei pawh khan a. Chahbi kha kan hmu tawh si lo a, a engine kha la nung vut vut bawk sia, han off dan kha awm si lo kei ni a hliam a buaipui bawk nen rang lama damdawiin kal kan lo ngai bawk sia tikhan kan kalsan ta tawp a, ka kan phei tir pawn a motor a chu la nung vut vut a, a engine kha chu a la khawih pui lutuk loh hmel. Umm umm. Tichuanin dar engzat vel nge hospital kha in inthlen nia inrin deuh hriat fak kha chu har mai thei a buai bele but nen. Umm. Sawta dar sarih leh dar riat a la ri loin ka hria, dar sarih leh ni sawmli tih chhoh bawr vel niin ka hria, dar riat chu la ri lo. A traffic pawh a lo la zam lutuk lem lo bawk a. Umm. A nih chu. Awle, engpawh ni sila kha kan inkawm a kan sawi tak angin tukin zing lama veng chhungah vanduaina tawk an lo awm a, chumi kawngah chuan Mizo takin tih phak ang tawk leh tih theih zawngah te tlan chhe hauh loin tanpuina hna in lo thawk hi Mizo kan nih angin inchungah tanpuitu zawng zawng te chungah lawmna thu kan sawi ve tak zet a. Tichuanin e Pu Vansi enge hemi vanduaina chungchang kan han inkawmah hianin enge han sawi hmaih a ngaih pawimawh deuh hlek thukhana tan te han sawi lan duh hrim hrim te i nei em le aw? A nia sawi tur chu a awm teuh ang a, kan sawi kim vek seng lo ang a, a bik takin a keni chu khawchhung kan nih vang hian a khunglai a hnaih zawk khu ar farm leh tui vel an nih vang khawn information a lo chak deuh bawk nen an chungah pawh lawmthu kan sawi a, khatia ni lo dawnah khan a Pu Zaia leh Veti thawk nen chuan a kan kal ta pathumi kan kal ta chuan a buaipui theih ang ang leh a khatiang hmun hma zawng zawng pawh kha a keimahni veng chhung te nen Tuivanvit ho te nen khan a an theih ang tawkin an lo buaipui a chungah pawh pawh ka lawm khawp mai. Umm a nih chu ni e vanduai chungah hian lawmna tur hi a tam em em mai thin a chutih rual chuan ka sawi tak anga mizo taka in tanpuinaah hian keini channel pawh kan lawm tak zet a ni tih kan sawi nawnin tichuan Pu Vansi a inkawmna hun tha tak mai min siam sak avangin i chungah thinlung takin lawmthu kan sawi tak zet a ni e.